Mnf kan din chhan ber kan preamble kan dan bulin a sawi chu Mizote hnama dintu Pathian ṭih leh rawn chunga Mizoram leh a mipuite rawngbawla hnam thil hlu leh rote vung him tlat turin Pathian leh kan ram tan Mizo National Front hi din a ni. A huap kha zau a ni. Lei leh van development zawng zawng a chhunga cheng Mizo hnamte himna tur leh a mipuite rawngbâwl turin Pathianin mnf a din a ni a, kan hotute kal tlangin. Chuti lai chuanin a pawl thil tum a hi point pasarih a rawn dah chhuak a, mnf hian pasarih kan uar a, zirtir zat 12 te Pathian number kan ti a, chutiang chuanin khatiang ang zel khanin kan pawl thil tumah chuanin Kan thlahtute atanga Pathian min pek Mizoram leh a leilung fate humhal leh venhim, ram leh hnam venhim, Pathian ina min pek he ram hi enkawla thangthar lo awm zel turte chena tlak a buatsaih. Zo Mizo hnahthlakte luahchin ram rorelna pakhat hnuaia dah a ni leh ta a ni. Zofate British in min awpa then Burma ah, Burma province ah, a then East Pakistan lamah min kalsan tawp mai a. Kan hriat angin khati lai khanin Mizote excluded area tuma awpbehna hnuaia awm lo khan kan awm a. India sorkar pawn min enkawl lo, British in min chhuahsan tawp a. Thiam loh chang bera chu British kha a ni. Min enkawl zui zelna turin hnutchhiah mumal min nei lo. Ziakin min hnutchhiah lo reng reng a ni. Hemi ah hian in awm tur a ni an tih tih kha a awm lo reng. A then Burma province lamah te, a then India ramah te, then East Pakistan lamah te tikhan then darh kha kan ni ta nuai mai a. Chung mite chu rorelna pakhat hnuaia awm leh theihna tur hian mnf chuan hma kan la zel dawn a ni tih kha mnf thil tum a ni. Tin, Mizote sakhaw humhim leh chawisan a nia, chu chu khang zawng zawng kan han sawi kho kha remna thuthlung Article 371 Z ah khan a rawm nem nghet leh ta thlap mai a ni. Khi Article 371 zit atang hian kan chhiar phakin ka ring a. Chuvang chuan kan sakhua kan tih Kristian sakhaw humhim leh chawisan kha a ni ta a ni. Tin, Mizo hnam dan tha nunphung leh tawngte humhim a chawisan. Chuvang zawng zawng chu mnf ina a tup mai piah lamah thuthlung, remna thuthlung hmang khan a rawn nem nghet chho ta zel a. Tin, Mizorama hnam tlem zawkte nihna leh chanvo humhalh a ni a. Tah chuan minority, tuikuk te, chakma te, Tin, Gorkhali te pawh Nepali kan tih te pawh niang chu Zo hnahthlak ni lo khang kha kan chheh vel an awm a, chung ang te pawh chu kan thil tum ah hian kan ramah him takin, lungmuang takin, thlamuang takin awm se tih te. Tin, Mizoram tih hmasawn leh mipui dinhmun chawikan, development, a kha ni ta a ni. Chumi development kan neih theihna tur chuan mnf in theihtawp a chhuang a, economic lama intodelhna tur te, infrastructure development te, chung ang zawng zawng assets kan han neih tur ang te pawh chu huam vek awm e. Tin, pasarihna rorelna dik, fel leh thianghlim din a keng kawh a ni a. Kan rorelna, rorelna dik leh thianghlim kan han ti, good governance ah khan a huam kim a. Kan sorkar kha a lang tlang tur a ni. A lang tlang theihna turin Lok Ayukta te, RTI te kan sorkar chhungin kan nei vek a. Chutiang ang chuan a transparent tur a ni, khang ang zawng zawng, accountability te awm tur a ni te kan ti a. Chumi bakah chuan responsibility government, sorkar mawhphurhna la ngam eng pawh tawng ila, eng anga harsatna leh mangana pawh tawk ila mawhphurhna kan la ngam tur a ni kan ti a. Kan hun kal tawh zawng zawng te han ngaihtuah khanin Mautam Trampui a lo thleng a, mawhphurhna kan la vek mai a ni. Covid hripui a lo thleng a, Covid pawh tunah chuan kan ngaihtuahna a awm leh tawh lo. Biakin dar kum hnih chhung kan hre lo va, biakin dar ri kha Mitthi hmaituam lo chuan kan invui thei lo, khel mual, infiamna hmun bazar, dawr hrang hrang a inkhar thup a, kan dinhmun kha chep em em a ni. Khang ang zawng zawng han mawhphurhna la in engtin nge mipuiten harsatna An tawh mek hi kan sut kian pui ang tih kha mnf chuan kan mawhphurhna la in vawiini kan thleng ta a ni. Chu tiang ang chu kan ram dinhmuna mnf party na thil tum pawimawh hrang hrang a neih kan dan bula inziak a hi policy hranpa pawh ngai lo, policy lian tak mai a ni tih hi Hnam zawng zawng, Mizo hnahthlak hnam zawng zawng a huap a, Mizoram venhim a huap a, Mizoram development lo kal tur zawng zawng kha hetah hian a inbilh khawm vek a ni. Chuvang chuanin kum sangkazakua 61 October ni 22 ah mnf party lo din a. Chutah chuanin mnf party a lo din khan engvanga lo din nge? Khatih lai khan Mautam ṭam avangin hausatna kan tawk a, niminah Sunday School-ah kan zir a, a controversial deuh nge ni ti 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 tam khup mai social media lamah khaikhawm kha a ni deuh thup mai, Paula zirtir kha thenkhat chuan an huphurh a ni, zirtirtu thenkhat kha chuanin. Chutiang ang karah chuan keini Kohhran Presbyterian Kohhran Sunday School zirlai nia Upa Doctor PC Biaksiama hi a am thei khawp a, Superintendent a nia a sawi ve tur hi nghah thin khawp mai hemi chungchangah hian khaikhawmtuin a sawi a khaikhawm zo khan khaikhawm tha ve leh a, Mizo sipai leh Vai sipai an indo a ti tang khan a rawn tan a, Mizo sipai kha kan ngaisang khawp a, Nih vek mai kha e, Mizo Union ruh tak tih loh kha chuan kan duh vek a ni. An ei tur pein ramhnuaiah kan kal a, daiah kan kal a, a ti a, tual bung in kahna te kha a sawi a, a Major Suala, Captain Suala a awm a, Pathian ringtu in Pathian chawp hian kan chimih vek dawn cheu ni ti a. Te kha tia a silai an chhuhsak dan zawng zawng te kha sawi sawi tui ang reng khawp mai a, thenkhat khan an helh mai awm ang emaw ka tia. Banah inkhawm banah pawnah Congress GS hian in party chanchin kan zir a nuam in ti hlawm hle mai a tia. A keini ai daih khan kan superintendent khan nuam a ti daih zawk asin ka tia. Khatiang vel kha kan nia. Nia mnf chu kum 60 chuang kan lo ni ta. Zalenna sual pawn kum 60 na kan hmang mek a, tunah Diamond Jubilee kan hmang mek a ni. Chutah chuan khati lai kan hnam a dam lo vang te, Mizoram a him lo vang te, kan sakhua a him loh kan hlauh vang te kha a ni a. Chuvang chuan ram leh hnam hmangaihna leh hnam anga dinchhuahna turin hnam thinlung an rawn pu ta a. Thendara awm Zofate kan insuihkhawm lehna tur te leh rorelna pakhat hnuaia kan awm theihna tur ten an rawn bei ta a ni. Chutih lai chuan Mizo hnam zahawmna identity kha vawnhim kha a ngai tlat mai a ni. Hnam tinin identity kan nei a, chu kan identity midang tena an rawn hmu a, midang ten eng nge ni an mizia, an nihphung, an nihna tia an sawi len em em. Zonun zemawi tlawmngaihna, taimakna, Mizo te chu kan intodelh, kan taima. Tin rinawmna, kan rinawm, kan inkawngka pawhin ka lo vawi ni thlengin bazar-ah nghah loh dawr tam tak awm te hi hnam dang hian mak an rawn ti a ni. Hei tunah kawng dungah han zin ila fanghma te a thlai chi hrang hrang an lo pho a, nghak tun awm lo, Gpay na tur an lo khai a, kan Gpay a, a man kan pe a, a man an lo ziak vek avang khan khang ang kha khawvelah awm ve lo a ni. Chung ang te leh huaisenna chawi vul duhna kha a rawn awm a ni. Vawiin chu kan identity chu mnf ten kan kengkaw dawn lo ami? Mnf ten kan chawi vul zel tur a ni dawn lo ami tih kha kan hotute thinlungah khan a awm lian em em mai a. Chumi a nih vang chuanin kan identity Tlawmngaihna, taimakna, rinawmna leh huaisenna vawng nunga kan tu leh kan fate thangthar lo awm zel turte hnena Aw Jerusalem ka theihnghilh che chuan ka lei ka dangah bet daih rawh se an tih ang khan bel taka kan inzirtir leh a ngai ta a ni. Chuan kan hnam pasal tha martarte vangin vawinia chuan Mizote hnam zahawmah kan lo awm ta a. Chuvang chuanin kan hnam pasaltha leh martarte Zoram tan an hlu em em a, Mizote thinlungah Mizo hnam tan an dam reng dawn a ni. Chuvang chuan kan ngaihtuahna hi kum 1966 ah khan hruai kir lei la, thalai movement lian lutuk engvangin nge ramhnuai a kal tih zawhna an chhanna chu i ramin ka ramin chhan a ngai a, ka hnam chhan a ngai a, kan kal ta mai ti vek a ni. Chutiang ang che chu kan ni. Chuvang chuanin khang ang zawng zawng te kha mnf hi chhawm nungtu, chawi vul lehtu, vawnghimtu kan nih hi a va pawimawh em. Chutiang ang chuan i 1986 ah remna thuthlung kan nei a. Chu remna thuthlungah chuan Article 371 Z kan ram neihtu nihna te, kan sakhaw hipna te, kan culture vawnhimna te a tel vek a ni. Chumi piah lamah chuan ram leilung himna tur a tel kha FCAA kan tih 2023 Zpm sorkar chuan kan inhumhemna dan remna thuthlung avanga kan neih Article 371 Z a mi chu halral thil hlanah an rawn hlan ta daih mai ni. Thangthar ten an la rawn dem ngawt ang. Remna thuthlung bawhchhe hmasa ber tu nge, tu sorkar nge tih la zpm sorkar tih hi thangthar ten an la rawn kawk dawn a ni. A pawizia hi an la rawn ngaihtuah phak lo. An ngaihtuah phak lo. Amaherawh chu an pian thara an ngaihtuah harh meuh chuan hnam tan a pawi ngawt ang. Chutiang chuan tunhnai lawkah kan Chief Minister Pu Lalduaman remna thuthlung a sawi bawrh bang ta mai te kha thangthar te rilru hi a na em em a. Kan hotupa kan Pu Pu Zoramthanga lehkhabu lo invawrh chhuak bawk nen khan tikhan thalaite a harhna nationalism a kha a rawn piang chho ta vak mai a ni. Chumi hmehmi leh chu ngai tih hriain theihtawp a chhuah sawi hnawm a tum a. Amah kha ni lo mi IPS atanga remna leh muanna duh avanga bang inti kha. Kan Chief Minister hi ni lo mi Chief Minister a nih hma remna thuthlung ah hian point tinah ka tel ve vek titu kha enga tinge sawi hnawm leh mai chi. Chuvang chuan uiin a luak a ei leh vawk tui hawk ah bawk a inbual leh thin an tiang zawng zawng kha a nei tihna a ni. Chuvang chuanin he remna thuthlung hi Kan vuan reng ang, kan vawng him ang. Hetiang anga sawi bawrh ban leh tih thang tlawm a nih te chuan kan hnam pasal tha te i ramhnuai kan hnawt let leh dawn mi? An kal a nih chuan thangthar te hian Gen Z leh Gen Y hian an hnung zui tur kan tam ngawt ang. He hnam tan, he ram tan hian Kan hnam martar te, kan hnam pasal tha te hnung zui hi Vawinia hian an la inpeih reng a ni. Vawinia Shillong khawpuia thil thleng zawng zawng, Meghalaya state leh Assam buaina zawng zawng te pawh khu hnam anga an harh chhuahna tur te, an harh chhuah tlai lutuk avanga lo thleng vek a nih khu. Chuvang chuan Vawinia hianin tourist tam tak an rawn lut, sumdawng tam tak bul an rawn tan. Heng ang zawng zawng te hi khawvela economic assimilation te, political assimilation te, culture assimilation kan han tih zawng zawng a thleng thin. Chung angah chuan he hnam a ral mai lohna turin, he hnam a din chhuah kan ram a himna turin mnf party chuan kan thil tum a kha bawhzui zel ila. Chuvang chuanin vawinia kan hnam eng dinhmun nge a nih te kan sawi seng lo vang. A tawp berah ti teng kan pawt chhe mai nge ka inbuatsaihna piah lamah. Chutah chuanin mnf party kan ni. Mnf party kan nih hi kan danglam bik tur a ni dawn lo ami? Kan danglam ngam tur a ni dawn lo ami? Mizo National Front Pu Laldenga hova an din a, an ruahman an lo mitthla zawng zawng kha vawinia hian tihlawhtling turin kan inbuatsaih ngai. Tunah hianin tun atang hian 2036 ah ka sawi tawh. Platinum Jubilee kan lawm dawn kum 75 na. Ka rilru leh ka suangtuahna leh ka mitthla chuan 2028 ah Pathianin sorkarna min pe ang. Term hnih sorkar leh turin kan inbuatsaih ang. Chu term hnih chhung chuan tihhlawhtlin tur hmachhawp chi hrang hrang. kan nei. Visa code in a tarlan border trade te chutih lai chuan economy dinhmun chawikanna chungchangah kut hnathawktuten lei rem an rahna tura buai intodelh nge awlsam tawh zawk ang buhmana intodelh tih te pawh kan ngaihtuah ngai. Switzerland-ah chuan lo neia buai intodelh kha harsa An technology leh tourism hmangin a intodelh. Chung ang te chu kan ngaihtuahna awm se la, engpawh ni se, Sihhmui tu Zocha chhuah rail head a lo kal ang a, insawmdawhna kawt chhuah Lunglei District leh Lawngtlai District te chu Zoram Corridor a ni dawn. Kum sawm a lo kal leh chuan chu chu chiang reng mai ni. Hydel Project te pawh Kaladan Hydel Project te tuibial Tuivai Hydel Project te pawh bul kan tan ngei ngei a ngai tawh ang. Khatiang ang kha Aizawl khawpui atangin darkar thum darkar li kal vek turin kan kawngpui hi a tha dawn. Chung hun chu kan hma bak a ni. Zirna lamah pawh raltiang ram kai ve turin vawinia kan zirna system MBSE syllabus nge kan rin reng dawn? CBSE te, ICSE emaw ISC syllabus te kan zawm dawn. Chuvang chuan National Education Policy 2020 milin kan inher rem te pawh hi a tul ang. Vawiina NEET exam result te lo chhuak kan dinhmun kan hria. UPSC exam hrang hrangah kan dinhmun kan hre vek. Chung ang zawng zawng te chu kan ngaihtuah raltiang ram kai ve tura kan inbuatsaih a ngai a, chu Platinum lo thlen hma chuan Pathianin beidawng turin min siam lo, kan hma lam beiseina eng tak a awm. Chu beiseina chu kan thianpa a hming han lam ila, Justin Lalhruaitluanga Chawngte hian a tia. 2008 khan Pu Zoramthanga hoin chiang takin in tla a, 2013 ah pawh mipuiin an la ngaidam lo che u. Amaherawh chu 2015 chho a, a lehkhabu a rawn release kha Vanapa Hall a lehkhabu release thei awm chhun a ni, release ngam awm chhun a ni. Lehkhabu release nain ka tel tam viau tawh, a lei tur intlar hi ka hmu ngai lo, a ti thlawt a ni. Chuvang chuan tunah hian ṭhangtharte a harh tharna a lo thleng mek. Nationalism kan pu te lehkhabu zia tang te leh kan sawi atang hian leh India ram in singsa tang hian a kan hmu chho zel a ni. Chuvang chuanin mnf kan danglam bik tur a ni ka, kan insiam that a ngaihna pawh kan insiam tha ngam tur a ni. Chutah chuan point panga chauh ka sawi ang tawi tein neitu rilru leh thinlung kan put a ngai. He ram hian neitu kan nia chhiat a that ah maw kan phur ngam tur a ni dawn lo mi? Tin, hnathawh that ah kan inel tur a ni dawn lo mi? Sawrkarna kan siam chuan kan workers te, kan mi leh sa te pawn hna kan thawk thin. Hlep tam ah kan inel fo. Hlep tam ah ni lovin mnf hna chu a tha tur a ni dawn lo mi? A tlo tur a ni dawn lo mi? A mawi tur a ni dawn lo mi? Quality works, quality works assurance kan pe ngam tur a ni dawn lo mi? Chu chu mnf kan nihna miin min hmuh dan tur lo ni se. Tin khawtlang leh kohhranah neitu ni turin nasa zawkin tan kan la tur a ni dawn lo mi? Hei, Zotlangah ka zuk kal a pu TC-a'n hmui kum ang phet phawtin phur tawkin Chalthangi chu kan candidate a nia. Hei TK-a Kohhrana inhmang tak zpm nen an inkhing a, lo ngai reng rawh tling dawn. Enge tlinna tur factor ka ti a. E Khawhar inah pawh a tul chuan khuang a pu mai. Khawhar inah a lam reng a, hla chang a hrilh a, hla a hrilh a. Khawhar inah hmuh loh theih loh an Kohhran Salvation-ah a thusa ber ber zingah a tel. A ti chutiang chu result chhuah hma khanin an veng a mi ka zawt leh a, zpm hruaitu kan hneh lo ang Chalthangi a tlinna chhan a kha mite tan Kohhran tan khawtlangah a luang chhuak tlat a ni. Khang kha midang pawhin ni vek mai. Hei ka kalna vek te nia ka zuk chibai kual thla te ka zuk la ka van nei khawp mai a, Republic lamah te Luangmualah te Khatiang ang khanin mnf hi kan lawina Kohhranah kan khawtlangah, khawhar inah leh Kohhranah pawh hla chang sawitu kan nih zel a, khuangpu te kan nih zel a. A lama te kha mnf kan tam ber a, thlan laihna te leh thingpui lumna ah te, zanlai sawhchiar siamna ah te pawh a thusa pawl kan nihna ah kan chhe ngai lo reng reng. Chumi tur chuan kan inkai hruai tur a ni dawn lo ami? Chuvang chuan khang ang ho mawl tak taka kan ngaih kha vawiini ah hianin khang ang kha kan din thar leh pawimawh. Chutiang chuan mipui beisei leh rin ngam ni turin kan bei ngai a, tunlai thiamna technology man pha turin kan inbuatsaih pawh ngai. Purin thiamna hi Technology hi tunlai mil a ni lo, kan mil vek a ni. Chuvang chuan technology tunlai thiamna hmang thiam a, ka thiam lo ni tih chu mi an thiam ngai lo vang. Thiam ve kan tum mai tur a ni. WhatsApp ah te keimahni chhungkua chauh ni lo, vawinia kan thu leh hla hriat zawng zawng khi WhatsApp ah mi sawm tal pe ila, mi sawmin sawm tal a pek leh chuanin mi sang dawn a ni mai. Khakna chang kha kan hre lo tlat alawm. Chhura chu ni se, Chhuran na chu ni se aw a tih ang chiah kha mnf te kan dinhmun a nih mai chuanin khang ang zawng zawng kha kan inbuatsaih anga ngaihtuahna kan hmang ang. Chuan a tawp berah chuan thlavang hauh duh ka nei. Pathianin 2018 atanga 23 chhung khan sawrkarna Pu Zoramthanga hovin min pe a. Minister hrang hrang ten Covid hripui leng karah mla ten kan bial enkawlin Zoram kan enkawl a, chutah chuan ka department enkawl Rural Development Department ah khanin nisa inhlawhna chungchangah kum nga kan sorkar chhung khan nisa nisa inhlawhna kan pe a ni. Kohhran thaw lawm thaw tur kum tluanin kan neih theih phah thingtlang lamah khan khan nisa inhlawhna kha awm lo se kan buai ngawt ang. Covid hripui leng kara a thawktute mi sang thum dawn a kha in hlawh lak tur awm lo a harsatna tawh kha vawi khat mah kan nei lo ni. Kan hotupa Pu Zoramthanga leh Pathian min hruaina kha a ropui a ni. Chuanin kan sorkar tawp dawn inthlan dawnah khan financial year thleng hi chu an hlawh tur hi i ruahman ang kan ti a, 2024 March thla thleng kha a ni. Chuan an hlawh tur kan dah fel vek a, chuan tunah hian chu MGNREGS an tih thin chu VBG Ramji tiin an thlak ta a. Ministry lamin chutah chuan i an association hianin Minister hnenah lehkha an thawn ta tun hnai lawkah khan. Chuan lehkha ah chuanin March 2024 atang khan hlawh lak mumal kan nei ta reng reng lova, thla thum chhung hlawh la lo ten kan awm a an ti a ni. Min rawn phone tu te phei chuan kan thenawm dawr te kan batna te kan hel zak zak mai nen ti hial a ni. A hreawm a ni. Nupui fanau chawm lai nei hlawh tlem te te fix a hlawh la te a ni, fix salary to a ni. Chuanin tun hnaia thlanga chhung hlawh an la la lo a, an mang ang a ni. Vawiin atangin office kal loh an tum a. Office chawlh turin ruahmanna an insiam a, an lainat awm. Mnf sorkar lai an ngai ngawih ngawih mai a ni. Chutih lai chuanin component waste hrang hrang, material component te, waste component te a kal reng lawi bawk si a, an hlawh tur kha ngaihthah kha a ni tlat mai a ni. Chuvang chuanin vawiin atanga nawrh tum te zirtawpni khan an hlawh account ah rawn lut hlauh mai a. Nawr kal ngai wheelbarrow ang mai he kan sorkar hi a lo ni ta. Kan hriat angin upgradation school hrang hrang ad hoc aided khang ho zawng zawng kha mnf Pathian leh mipui zar kan sorkar chuan siam that ngai kan siam hrang a kan ruahman angin kan kal leh mai ang. Mnf chu kan dinna kan rinawm tlat. District Headquarter pathum kan ti hlawhtling ang, fu ke kim lo piang an tih te pawh kan ti hlawhtling vek a ni. Congress sorkarin 1997 a District engemaw zat a puan pawh kan ti hlawhtling vek. Chuvang chuan mnf in kan ti ang kan tih tawh, buhfai man pawh a let an tih tawh hi kan ennawn ang kan ti a. 2028 ah Pathian leh mipui zara kan sorkar anga kan tih an en nawn leh mai dawn a ni. Khatiang a mipui phur rit vawinia hian a tam em em kan sawi vek seng lo ang. Chuvang chuan mnf te keimahnia insiam that ngai, in en let ngai te kan insiam tha zel ang a, mipuiin vawinia hian sorkar turin min beisei. He sorkar zpm sorkar hi thlak turin an beisei. Chu a thlak tur tur chuan mnf hi min rawn mit sir tan a, min beisei a, chuan beiseina ti hlawhtling tur chuanin theihtawp chhuah turin kan insawmin kan inngen duh a, veng pariatah by election kan nei a, veng pathumah hnehna kan chang, a ropui thlawt a ni, hma kan sawn zel ang, taimak kan chhuang a, lungrual nei ram leh hnam tan himna kulhpui ber lo ni, tichungin hmalam panin ke ei pen zel ang u, ka lawm e.